Dar 12 ni a, amaherawhchu kha kan hriat angin forensic lampangin an han en fel a, chuvang chuan tlemin kan han pel deuh hlek a. Vawinia hianin kan unau, kan rawngbawlpui, kan fapa, kan thianpa PC Lalrammawi chuan he khawvel chhuahsanin Pathian engkim ti thei chuan a hnenah a lo hruai ta a. Amah nena kan inkhawmna hnuhnung ber kan tan dawn a, vawinia hian hei helai inchhung leng lo pawnah te, kawngpuiah te, hmun hrang hrangah mi thahnem tak kan kal khawm a, Rammawia suntute lo kal zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai ka han buk hmasa cheu ni. Kan inkhawm dan turah hian Pathian thu ka chhiar anga chumi hnu chuan tawngtaina hun ka hmang anga chumi hnuah chuan chhungkaw aiawh thusawina hun hmang turin chhungkaw lam kan sawm anga Pathian thuchah kan ngaihthlak chhunzawm anga chumi hnu chuan Pathian fak leh chawimawiin ding chungin hla kan sang a chhungkaw aiawh la thlan ka hma lui ral khawmawi chu a awm tih kha kan sa anga tichuan malsawm neiin helaia kan inkhawmna chu kan ṭin dawn a ni. Tichuan in than lamah kan kal nga than lama tawngtaina hun hmangtu tur bialtu upa upa Lalthan chhunga a ni dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang. Ka rinawm lova a thim deuh hlek a. Thupuan bung sarih chang 16 leh chang 17 thu hi kan chhiar nge. An rilṭam leh tawh lovang a, an tui hal leh tawh hek lovang. Niin a em hek lovang a, lum reng reng pawhin a ti hriawm hek lovang. Beram no lal thut phah lai awm chu an vengtu a ni ang a, nunna tuikhurah te a hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hrufai tawh ang, a ti a. Chanchin tha Johana ziak bung 11 chang 25. Tin Isuan a hnenah, Kei hi thaw lehna leh nunna chu ka ni, tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. Pathian thui ngaihthlak chhunzawm ang. Chanchin tha Johana ziak bung 14 chang 27. Thlamuanna ka hnutchhia che u, keimah thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi, in thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hma kunin i tawngtai ang. Lalpa thi te chuan eng a thawl e, an thawhrim nan chawlhsan tawh ang. Ti Lalpa i luseng khan vawinia hianin kan rawngbawlpui, kan thianpa, kan fapa PC Lalrammawi chu he khawvela khualzin kawng te lo zawh tawpin nangman i hnenah i lo hruai ta lawm thu kan hrilh a che. Lalpa chu ti rual chuan a thih dan te, a dinhmun te kan han thlir a. Vawinia lungaiin kan indawm kuna kan tap mek a nih hi. Kan hrethiam lo a Lalpa, he khawvelah hian i rorel dan hi kan hriatthiam loh chang pawn kan hriatthiam a tul a. Lalpa, kan chunga i thil thlen te hi kan pawm loh chang pawhin kan pawm a tul thin a ni. Kan tana tha turangin nangin ro i rel thin a. Vawinia hian Lalpa he thihna in a tihnat zawng zawng te hi i thlarauin min chen chilh la, chung lam atanga thlamuanna duam tak chuan min thlamuan la, nangin min awmpui ang che. Vawinia hian Lalpa nangmah kan ngai che a, vawinia heng kan thil tawn zawng zawng hi nang chuan min hriatpui tih kan hria a ni. Khawngaih takin Lalpa he thihna kaltlang hian i thil tih theih zia ropui tak min hmuh tir la, i hmangaihna ropui zia hi Lalpa vawinia hian a kalsan tak a nu leh pa te a chhung te lehlai a suntu chung sum te hnenah hian nangin thu lo sawi lai thlarauin min chen chilh ang che. Lal Isua Krista min lawm thusawi chuan kan rawn dil e. Amen. Tunah chuan chhungkaw aiawh thusawi na hun hmang turin chhungkaw lam lo sawm ang. Awle hei vawiina kan hun kan hun tawng kan hun tawn hi a buaithlak ka ti ang reng khawp mai a, rin loh tak mai a tun ang hun kan han thleng hi a hrilhhaithlak hlein ka hria thusawi pawh harsa ka ti ni. A hmasain lawmthu ka sawi duh a, hetia Te a boral chungchanga thenawm khawveng mai ni lo, hla tak tak atanga min rawn sunpui tura lo kal te leh helai hmuna sun tura rawn kal zawng zawng te lawmthu inchungah ka sawi tak meuh meuh a ni. Keini hianin engmah Mi lawm zawhna kan nei lo. Ani pawh hian a nei chuangin ka hre lo. Mahse, Pathian khawngaihna zarah mi heti za hi helai hmunah an amah thlah liam turin in rawn kal khawm a ni tih ka hriat hian Pathian zahngaihna hi, Pathian khawngaihna kan rawn te hi a va ropui em tih ka rilruah lo lut a ni. Awle, hei a chanchin ziahna hian a tawi thei ang berin ziak ila tha nge tiin Kan han puah chah chu ni a, kha kha tam tak chuan kan chhiarin ka ring a, kha ka mi kha chu sawi vak ngai a a ngaiin ka ring lem lo va, amah hi a naupang tet lai atanga naupang thuawi thei tak mai niin a nun hi a nem tih lah zaidam a ni. Tin, nu leh pa pawhin a an unau ro ro ah pawh Kan han hrawk ti mai la, kan hauh tlem ber a ni tih kha a thuhma tan kan sawi ang a. Chuan Kohhran lampangah hian an tlangval chho tan tir te kha chu a inhmang ve em em a ni. Chutih rual chuan tun hnuah hian hna an thawk a, ama kut zal an tlak chinah hianin tlemin Taksa nen inkhawm lampang hi duh angin a regular thei lo a ni tih kha kan sawi tel duh a. Chutih rual rual chuan sawma pakhat kan tih ang chin hi chu a thei ang ang a pe ve thin a, a ngai pawimawh em em a ni tih kha kan sawi tel duh a. Chu mai ni loin eng emaw anmahni TKP ang zawnga Khontese ah hian a nei chuan a tlan chhe ngai lo a ni tih kha Kan sawi tel duh a, chuan hei tun hun kan han thleng ta mai hi chhungkua nu leh pa tan lek phei chuan a hrilhai thlak tak meuh meuhin ka hria. Hemi chungchangah hian kan khawtlang mi pui mai bakah mi kan ti buai em em a, nizanah tlaivar pui niin hei tun hun hi kan thleng a ni a. Heng in mi buaipuina zawng zawng te kan ngaihtuah let hianin a ropui ka ti a ni tih kha ka sawi tel theih ni sela chuanin ih a tawp lampang ah chuanin hei heti mai hi kan ni a ih inawmna hmun apiangah ah khawngaih taka min lo tawngtai pui a kalsan tak te hi ih min tawngtai pui turin ka rawn sawm duh cheu a tin hei kual Khua Lunglei, Aizawl, Serchhip atang tein kan chhung leh khat te an rawn kal tel bawk a, an li chungah pawh hian lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi tel ni sela. Tin, hei kan thil tihnaah hian engemaw kan hmalam hun I a thihna hi thihna pangngai ni lo deuha kan hriat avangin FIR te theh lutin nichin lawkah te pawh ti ti kha a taksa indikna chungchangah i boruak kan thleng a ni a, i hmalam kan pan theih zelna tura i intanpuina pawh ka rawn dil nghal bawk a ni tih kha min lo hriat sak ula, a khati chin kha ni mai sela i a tha in ka hria. Pathian thu kan ngaihthlak chhun zawm ang a. Chanchin Tha Luka ziak bung 24 chang 21 Keinin Israel te tlantu tur kha a nih kan beisei tehlul nen engpawh ni sela chung thil thenna tin chu vawiin nen ni thum a ni tawh. Vawinia hianin ka sawi tawh ang khanin helai piak inchhung leng lo pawnah kawngpuiah te pawn lamah tam tak in awm a, lawmawm hle in ka hria a, vawinia suntute kan thahnem le rei tak sawi ka tum lem lo va, tawitea Pathian te chah han sawi ka duh a, vawinia hianin PC Lalrammawi chanchin hi sawi dawn ila sawi tur tam tak awmin ka hria a. Lalrammawia chanchin hi sawi dawn ila vawiini hian sawisel loh tam tak nei vein ka hria a. Tam tak chuan min hre lovang a, helai Kolosip ah hei Pastor in ka rawn awm ve a, helai College veng te pawh hi kan veng a ni a, Lai College veng chhuak kan ni a, nu leh pa helai awm hlun tam tak chuanin min hria in ka ring a. YMA ah te khawtlang ah te pawh kan tel ve thin a, 2003 khanin helai hmun chhuahsanin Aizawl ah kan awm ta a ni a. Hei kum 20 leh kum 20 vel a vei hnuah Pastor in Kolosip ah ka rawn awm ve leh kha a ni a. Helai hmun kan chhuahsan pawn Rammawi hi Aizawl tlenga kan bungrua te min thiarpui a kan transfer na hmunah khan chhungkua kan kalna ka nu leh pa te hova kan kalna ah khanin min kalpuitu a ni a. Tin, kan inneih pawh khan Aizawla kan inneih pawh khan Kolosip atangin sumo khalh lai a ni a, a rawn kal vang vang a, kan inneih inkhawm pawh min lo telpuitu te leh kan in lamah pawh lo kal kha a ni a. Vawinia hianin helaiah Pastor a ka rawn awm hnu pawh hianin tum eng emaw zat a rawn leng a, kan inkawm tawh a. Sawi ang khan a hna buai em em a, chuvang chuan kan inhmu tam lem lo va ni. Vawinia hian a chanchin sawi ka tum lem lo va, mi tlawm ngai tak mai, inngai tlawm tak mai, mi pawi sawi hlau em em mai, mi tha a ni tih hi khawtlang pawhin kan hria, kohhran pawhin kan hria a ni. Nimahsela vawinia tan engmah kan sawi thei tawh lo va, helai lo kal zawng zawng te tana thuchah kha vawinia pawh hian han sawi kha ka tum a ni mai a. Lal Isua thihna hneha a thawh lehna thu hi Kristian te thurin vawr tawp a nih rualin a innghahna pawh a ni a. He khawvel Lal Isua Krista lo pian thu te, A thih thu tei khawvel hian a ringhlel lo va, a do lem lo. Nimahsela Isua Krista a thi a, a tho leh a ni. He resurrection thu erawh hi chu khawvel hian a do dal a, a sakhaw hrang hrang pawh hian a hnial kal a ni. Nimahse chu chu Kristiante thurin vawr tawp a ni a, kan vanneihna pawh a ni. Vawinia hian he thihna hi a tawpna a ni lo va, Thaw nena nung nun neitute kan ni a, chumi ringtute chu kan ni a. Kan zui Lal Isua Krista ngei pawh kha he khawvelah a thi a, a tho leh a ni tih hi a taka hretute kan ni. Chu chu ringtute kan van neih em emna chu a ni a. Sangkazakua 60 velah khan Professor Frank Morris-a chuanin Lal Isua Krista a thihna hmun te zu fangin Lal Isua Krista i tho leh tak zet lo a ni tih hi proof a tum a. Nimahsela chuta a chhuina lehkhabu a ziahnaah chuan a hmun ngeiah a kal a, Lal Isua Krista thlan atanga lung an lum sawn. Chumi chuanin a thinlungah hna a thawk nasa em em a, a tawpah chuan tunge lung lum sawn, who moved the stone, tih kha a ziak chhuak ta a, Lal Isua Krista neitu a lo ni ta a ni. Ringlotu a ni a, nimahsela, Lal Isua Krista a tho leh lo a ni tih proof a tumna laiah chuan Lal Isua Krista a thaw leh zia hmu chiangtu a ni. Vawinia hian helai lo kal te pawh hian kan hriat tur chu Korinthon khatna bung 15 chang 19 chuanin hawi khawvel dam chhung atan chauha beiseina neitu chu mi zawng zawng zinga khawngaihthlak ber a ni a ti a. Keini chuanin kan rina chu Isua chuan ti hian a ti a, Kei hi thaw lehna leh nunna chu ka ni, tu pawh Miring chu thi mah sela a nung reng ang a ti. Krista thi tawhte chu an tho hmasa ang a, chumi hnuah chuan keini nung a lo la awm reng a te hi boruakah Lalpa hmuak turin amah ama rualin chhum zingah te khian lak chhoin kan awm ang a ti. Chuvang chuan vawiin hian he thihna hi a tawpna a ni lo. Ringtute tan chuan thawhlehna ringtute kan nih avangin vawiin hian Krista thawhlehna thil tih theihzia tawi te te han sawi ka duh a. Pakhatna chuanin he Krista thawhlehna hianin khawvel hlauhawm karah thlamuanna min pe thin. Nichinga Bible chang kan chhiar tak Chanchin Tha Johane ziak bung 14 chang 27 ah khan thlamuanna ka hnutchhia che u, keima thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi in thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se a ti. Khawvelin hlauhawm a hret tam tial tial a, Lal Isua Krista neitute, thawhlehna nun neitute, thawhlehna ringtute erawh chu Pathian thlamuanna kan chang si thin a ni. Hlau suh u, mang ang suh u tiin Lal Isua Kristain ringtute min thlamuan thin. Thlamuang takin awm ro keiin khawvel ka ngam ta, a ti. He khawvel kan nun dan leh kan awm dan te khawvel thil thleng te han chhut hian khawvel hian hlauh tur hi a ngah em em a, ralthuam pawhin buatsaih nasa a ni tih hi kan hria a ni. Khawvel sawrkar ropui leh thil ti thei apiang hian an inbuatsaihna tha ralthuam an nei nasa a, mahse chu chu thlamuanna tling a tling zo lo a ni. Nikum vel khanin kan hria a, vawiin thlengin Israel leh Palestine Hamas ho khanin October ni sarih 2023 nikumah khanin Israel ho Juda ho awmna hmun kha Gaza Strip ah khanin rocket in an bomb a, chumi hma pawh chuanin Israel ho leh Palestine ho hi an buai reng tih chu kan hre reng mai. Tichuan vawiin ni thleng hian an la buai chho zel a, ralthuam an neih nasat zia te kan hria a ni. Mahse khawvel thlirna atang chuan chung ralthuam te chu thlamuanna pawh ni mai thei. Mahse chhiatna hlir a nih zia hi kan hria a. Nikum hmasa 2022 ah pawh khan kan hria a, Ukraine te leh Russia te an indo va, an inbei chiam a, Russia te khanin Ukraine khawpui te kha a han bawm a nih kha. Zelensky-a Ukraine President pawh kha tlawm a tum lo va, tichuan Vladimir Putin-a kha Russia President pawh khan nasa takin a bei a, nunau tam takin an tuar a, chutiang chuan chhiatna thleng nasa em em a ni. Ralthuam an nei that zia kan hria, mahse chu chu khawvel atang chuan thlamuanna a tling zo lo. Chhiatna hlir a nih zia te pawh kan hmu a ni. India pawh hian missile chi hrang hrang a nei ve a, Trishal tih te, Akash tih te, Agni tih te, missile tha pui pui a nei. Mahse chu chu kan inngahna tur a ni chuang si lo a ni. Khawvel sawrkar ropui leh thil ti thei hianin hlauh tur hi an ngah em em a, an hlauh vang, hlauh an nei avanga heng ralthuam te pawh hi siam an ni a. Ram dangin an beih an lau a, chuvang chuan ralthuam tha an inbuatsaih nasa. America ram te pawh hi kan sawi thin. America ram thil tih theih zia kan hria a, Amar chu an ni ram ngei pawh khu an ralthuam defence headquarters Pentagon te khulaiah te pawh khuanin an ralthuam neih ropui zia pawh ku ka zu kal ve tawh a, lehkha kan zir laiin ka zu hmuh pui ve tawh a, tin World Trade Center te khulaia chhiat dan te pawh kha kan hria a ni. Thlawhna pahnih mai September ni 11, 2001 ah khanin thlawhna pahnihin a chhu chhia a, mi 2000 chuang zetin nunna an chan a. Chutiang chuan khawvel thil ti thei pawh hian hlauh an nei a, vawiin nia an security tight zia te khu mak tak a ni. Japan sawrkar te pawh an ropui electronic khawvelah khawvelin a chung en kan ti a, top company hrang hrang te chu Japan siam a ni. Mahse January ni khat kumin kum tir 2024 kha kha earthquake zone an ni a, an ni chu lir ngheng avangin an buai fo thin. 7 points in magnitude kha lir a nghing a, mi tam takin nunna an chan a, lir nghing avangin an buai a ni. Hlauh an nei tho. Doctor thiamna a sang em em a China ho hi super specialist nei tam an ni a khawvelah chuanin 5G remote control hmang khanin Parkinson patient kha 2019 khanin ral khat mel 1900 tangin an zai ani. Chutiang chuan a hmunah pawh kal lo zai thei an ni an inchhuang em em. Nimahse 2020 a lo inher chuan Corona virus kan ti a, Wuhan ah China atangin tute nge buai hmasa ber? Khawvel doctor thiam super specialist nei tam in ti China ti kha a ni. Chuvang chuan khawvel ah hian innghahna tling tak tak hi engmah a awm lo. Chuvang chuan thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta a ti. Chuvang chuan vawiin hianin Thlamuanna ka hnutchhia chu keimah thlamuanna ka pe che u, khawvel in a pek angin a pek lo che u hi, a ti. Khawvel thlamuanna min pek ve ralthuam te chu chhiatna mai mai a ni. Nimahsela Isua Kristan he thawhlehna nun min pek erawh chu nakinah kan tho leh dawn a, Isua nenah kan la awm dawn a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. A pahnihna chuanin. Krista thawhlehna chuan beiseina nung min siamsak thin. Nichina ka chhiar tak chanchin tha Luka ziak bung 24 chang 21 kan chhiarah khan keinin Israel tlantu a ni nih keinin Israel tlantu tur kha a nih kan beisei tehlul nen tiin Emau kawng dairia chuan thian dun pakhat lungngaiin an kal a ni. Nimahse Lal Isua Krista tho leh chu a lo inlar a, an zingah khan zanriah a kilpui a. Lal Isua Krista thaw lehna khan thlamuanna leh beiseina nung a siamsak ta keiin an pen a ni. Tirhkoh Petera pawh Kei chu lithuk lamah len ka leng deng leh mai dawn a ti. A zui Lal Isua Krista a master khan keng bet a, a beidawng em em. Mahse, chu a eizawnna profession lendenna hmunah, sangha hmanna hmunah a awm lai chuan Lal Isua Krista tho leh chuan a rawn ko chhuak leh ta a. Beiseina thar nen Lal Isua Krista tan ke a pen ta a ni. Thihna hian beiseina a ti tawp a, mihring nun a harsatna a siam thin. Amaherawh chu thihna hneha thaw lehna chuanin ringtute hnenah hian beiseina nung min siam sak a. Nakinah chuan he beiseina nung neitute kan nih tlat avangin kan tho leh dawn a ni tih ringtute kan ni kan va van nei em. A tawp berna atan chuan Krista thaw lehna chuan ringtute min ti huaisen thin. Timothy thawn khatna bung khat chang 13 ah chuan Tirhkoh Paula chuan ti hian a ti a, Mana sawi che tu leh ti duhdah tu leh sawisa tu ni mai la, rinawm a mi ngaih a, a rawngbawltu a mi ruat tak avang hian a ti. Vawiini hian Kraws pua Lal Isua zui ngam lo te pawh Lal Isua Krista a thawh lehna in a han chhun chuan Huaisen takin ke an pen chhuak ta ni. Hmanah chuan zam thin, sawisatute, phatsantute Krista tana rinawm lo pawh kan ni mai thei. Nimahsela vawiin niah hian Lal Isua Krista thawhlehna hian huaisenna min siam sak a ni tih hi i hre thar leh ang u. Ka rilrua awm ve reng thin chu Quo Vadis film hi a ni a, Colosseum Tih a chanchin hi in hria anga Rome khawpuiah khuan Italy khawpui Rome ah khuanin Colosseum an ti a, chu chu Seven Wonders of the World zinga mi pawh kha a ni nghe nghe a. Chumi ah chung gladiators ho a inthuam a inthuam hrang hrang spectator kan tih ang chi a inthuam kha an inbei thin a, en nawm chhuahna atan an hmang thin a ni. Quo Vadis film ah khan Lal Nero ah khanin Christian te a man a, khang gladiators ho zingah khanin an insualna hmun angah khan sakei bak nei chaw atan Christian te kha tih mang vek a tum a, a man khawm a. Sakei seh tur khanin a dah khawm a ni tih kan hria a ni. Nimahse chu Quo Vadis film ah chuanin Tirhkoh Peter khanin Kristian te an mang vek dawnin a hria a, a lo rel ru a ni. Kalkawngah chuan a lo chhuak a daiah chuanin Kristian te an mang vek loh nan tiin a lo kal chhuak a. Chumi lai chuan Lal Isua Krishna nen an intawk ta a ni. Lal Isua Kristan Quo Vadis Domini. Ka Lalpa, khawngei kal dawn tih Peter an zawt a. Rome khawpuiah khen ve nawn leh turin ka kal dawn a ni an tih zet khanin. Ka Lalpa, keimah zawk ka let leh ang a ti a, Tirhkoh Petera chu Colosseum hmunah hianin a let leh ta a. Tichuan Rom sipai ho chuanin Kristiante amna manna hmunah khan a rawn au chhuak a, In khen ve kha ka Lalpa ngei a ni, a tho leh tak zet a ni, chumi ringtu leh zuitu ka ni e, tiin huaisen takin a rawn ar chhuak a, rawn au chhuak a. Tichuanin Rom sipaite chuan an man ta a, Khen be an tum a, ka Lalpa anga thi ve tla pawh ka ni lo, a ling letin min kheng bet ru, a ti a, a letling zawngin Tirhkoh Peter kha an kheng bet ta a ni. Ka rilru a awm reng thin, vawiin hian thaw lehna thil tih theih zia khawihtute, nun hmutute chu Pathianin huaisenna in a thuam thar leh thin. Lal Isuan kei hi thaw lehna leh nunna chu ka ni, tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. He kan taksa hi chawih thei taksa a ni a, thi thei taksa a ni. Mahse kan thinlung chhungah, he taksa chhungah hian kan thlarau erawh chu a thi thei lo a, a nung a, vanah a la kal dawn a ni. Chu chu ringtute chanvo duhawm tak kan neih chu a ni a. Tihianin vawinia chung khawvel history a thleng ngai lo, Christy ropui tak thaw lehna nun neitute kan nih tih hi a tharin i hria ang u. Thupuan bung 21 changli-ah chuan an mit ata mittui zawng zawng a hru fai ang a, thihna a awm leh thei tawh lovang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh tawh hek lovang a ti. Nichina kan chhiarah pawh khan thupuan bung sarih khan an ril ṭam leh tawh lovang a, an tui ha leh tawh hek lovang a ti. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hru fai ang a ti. Vawiini hian kan thianpa, kan fapa, kan rawngbawlpui, kan nau Lalrammawia thihna hian min chhawng em em a, kan mittui a tla a, kan lung ngai a, zawhna tam tak question kan neiin ka ring a ni. Mihring nunah hian tuarna leh harsatna leh vanduaina ni a kan hriat te, thihna a lo thleng te hian zawhna tam tak kan nei thin. Chung zawhna kan neih zawng zawng chu nakinah chhanin a la awm dawn. He khawvel en chung zawhna chu ka chhanin kan nei vek lo, chhana kan hmu vek lo a ni maithei. Amah chu Pathian remruat, Pathian hmangaihtu, Ama ruat anga kawvat tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak thin a ti. Vawinia hian he dinhmun hi hrethiam lo mai la, vawiin kan hriatthiam a ngai a, kan pawm lo chunga kan pawm a ngai. Chumi ah tak chuan Pathian thil tih theihna a lo lang thin a, hleh hnehna la do kan cham dawn a ni. Lalpana thu kan sawi te mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian fak leh chawimawiin ding chungin hla kan sa ang a, chhungkuain a hla thlan an hla thlan ka hma lui ral khawmawi chu a awm tih kha ding chungin hlim takin kan sa ang a, chumi hnu chuan malsawmna in kan inkhawm kan ṭin dawn nia. lo na chuan Thian thlamuan na rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua ven sak cheu sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim awmpuina, thlamuanna chenchilhna leh malsawmna duhawm tak chu vawiina kan then tak PC Lalrammawi kalsan tak a chhungte leh in za hnenah tuna leh chatuan thlengin lo awm zel rawh se. Amen. Rialang lo I hlim tha te mai hi kan chan tawh I an ka piak le min chhan si lo Ka thlir ang che awm khaw har min hnem ang Ka ngai che Bawihte ka ngai em che Min hnem an awm lo ve nang lo chu. Kei mi ngai lovin i liam ta maw? Chung Pathian run nuam chu pan zel rawh. Tah chuan hma ngai lal i han hmu ang a. A lo chhang ang che hmangaihna in angel leh na chung Pathian runa. Unau kan rawn awmpui PC Lalrammawia chu a hun tawh lai hunah hianin nu leh pa te leh chhungkhat laina zawng zawng leh kohhran ho ten an han hmang dawn a ni a. Lalpa kan Pathian hmaah khunin i tawngtai ang u. Min hmangaihtu Lalpa kan Pathian. Kan unau kan rawngbawlpui PC Lalrammawia chu he thlan khurah hian lei chu leiah vaivut chu vaivutah tiin kan lo thlah liam leh dawn ta a ni a. Lalpa he thlan hi kan tawpna tur chu ni se beisei tur reng reng nei lovin kan awm dawn a ni. Nimahsela Lalpa i thutiamah kan hmu a, ringtute chu he tawithei hi tawithei lo a ropui taka kan thawh leh tur thu min tiam a, kan va lawm em, lawmthu kan hrilh a che. Min hmangaihtu Lalpa, he kan unau kan rawngbawlpui PC Lalrammawia'n a thihna a a fan chhuah zawng Zawng nu leh pa leh chhungkhat te leh kohhran ho ten he thlan piah lam ram hi kan thlarau mita thlir thiam thei tura he thihna hi Lalpa i thil tih ropui taka lo chan zawk theihna turin i khawngaihna thihna hnehtu Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.